Zanin chu Maha lam ngaina ho tan Lady Chatterley's Lover movie ngaithlain first gear ah i lut leh tawh ang u. Accident avanga a pasal in khum lai zawla an inhmangaihna a lan chhuah tir theih tak loh avangin Constant Chatterley chuan a pasal a duhna chu a kiam ve hret hret a. Chuvang chuan a pasal remtihna thlapin a tisa chakna tihhlawhtlinpuitu tur chu a ngaihtuah ta a ni. Awle, video hi lo like phawt ula, zun chhuak kan lo awm chuan zun hun lai tak a ni. Sakawr intlansiakna ah chuan Clipford chu chak ber a ni a, tun hma pawhin hnehna a lo chang fo tawh thin a ni. A nupui hnenah chuan hnehna a chan thu chu a hrilh a, zanah chuan a lawmna party an buatsaih ta a ni. Tichuan, England leh Germany an indo tak avangin Clifford pawh chu ral deuhin a kal ve a ngai ta a. Mahse, vanduai thlak takin hliam tuar zingah a tel ve ta tlat mai a. A nunna em chan lo mahse, a taksa khing chu a zeng ta a. Wheelchair nen lo phei chuan a che sawn thei ta lo a ni. A tirah chuan harsatna leh buaina a nei hran lo. Mahse, Connie, Constant, Chatterley mamawh pakhat chu tihsak theih loh a nei tak avangin Clifford chuan amah avanga khawhar taka awm ai chuan khawhar hnemtu tur a hmuh phawt chuan amah chu veng thawng lo turin a hrilh a. Midang laka fa a lo nei a nih pawhin a ro zawng zawng chu a khawm tir vek tur thu chu a sawi ta a ni. Mahse, Connie chuan amah hmangaih lo anga Clifford chuan ngai lo turin a duh a, a hmangaih thu leh a kianga a awm zel tur thu a hrilh a. An chhiahhlawh Oliver a lo kal chuan Clifford chuan amah chu inchhunga nawr lut turin a lo hrilh a. Oliver hian Connie hi a ngaina em em a ni. Oliver kal liam hnu chuan Connie chu a pasal ngaihven turin a lut ve ta a. Clifford chu a chak loin a chau hle mai a. Doctor an ko nghal vat a, mahse doctor aiah nurse pakhat lo kalin Clifford chu a rawn enkawl a. Clifford rawn ziah deuh hnu chuan Connie chu Oliver-a'n artui a neih leh neih loh va zawt turin a tir a. Connie chu hreh rilru deuh chung hian a kal ta a. A va thlen chuan Oliver chu kawr phelin a lo insil a. Connie chu engtin emaw tak hian a awm avangin Oliver-a insil lai chu a rukin a lo thlir ta ringawt a. Va pawh ngam loin a kir leh ta daih mai a ni. In a va thlen leh chuan Clifford zawhna chhangin Oliver chu a hmuh zawh loh thu a hrilh ta ringawt mai a ni. Nurse pawh chuan Clifford enkawl tur chuan a chamchilh ta a. Connie chu zana mu tura a inbuatsaih lai te chuan Oliver hlir mai chu a ngaihtuah ta a. Ngaihtuah lo a tum pawhin a rilru leh mitthla a cham tlat si. Oliver ngaihtuah pah chuan ama taksa chu a chul a chul ringawt mai a. A tukah chuan Clifford chuan artui zawng tur bawk chuan a tir chhuak leh a. Tun tumah hi chuan Oliver chu a va hnaih ngam ve ta a. Mahse Oliver erawh chuan a lo be tha duh vak lo a. Chutiang chu Connie mipa duh zawng tak a lo ni hlauh si. Mahse Oliver chuan an dinhmun inthlauhna chu hriain A beisei thlawn ang tih hlauhin a lo be tha duh lo zawk a, Connie chuan a kalsan leh ta a ni. An inhmuh leh hmasak berah chuan kawngka pui chahbi spare chu an inpe ta nge nge a. Oliver chuan a duh hun huna a ar vulh te rawn tlawh tura a hrilh hnu chuan nitin deuh tho a rawn tlawh ta a ni. Oliver nge ar zawk chu a kal chhan tih erawh chu sawi lo mai ang, a kam tam thlak. Nikhat chu Oliver-a a va tlawh leh tum chuan a ar no te chu a lo enpui a. Mahse chu chuan Connie hnuk a ti ulh ta tlat mai a ni. Fa a la nei si lo. A pasal dinhmun enin fa neih chu beisei ngam rual a ni tawh si lo. Fa neih chu sawi loh. Thenawm pa ta it ngawih ngawih in a awm tir chu a ni si a. Oliver pawh chuan a khawngaih ve ngang a nia nge? A rawn pan hnai a, an inpawm ta vawng vawng mai a. Tichuan, tlawm ngaihchhuah tak meuhin Connie fa neih theih nan chuan a pui ta a ni. Mahse, a hnuah chuan Connie chu a inthiam lo leh deuh a. A pasal leh nurse a va hmuh chuan a inthiar fihlim rang kher mai. Clifford chuan Oliver a hmuh khat thu chu a lo sawi leh a. A lo kal khat chu mak a tih thu a hrilh a. Connie chu a inthiam lo rilru hle a ni. Nikhat chu Oliver chuan Connie chu a hmuh khat deuh avangin a ngai hle mai a. an in bulah chuan a va kal ta a ni. An kawta lungte pakhat hmuh ringawt pawh a lunglen hnemtu a nih a ring a ni. Mahse, Connie te kawta a ding chu nurse khan a rawn hmu tih erawh a hre hauh lo. Nikhat chu huana Connie lo awm chu Oliver chuan a rawn hmu a. Oliver chuan rawn panin tihsual a nei em ni tiin a rawn zawt a. Connie chuan tihsual a neih loh thu lo hrilhin thing hmun lamah an kal dun ta a. A vawi hnihna atan an mu dun leh ta a ni. Ni khat dang lehah chuan Oliver chu Clifford te inah chuan a rawn kal a. Clifford chu rawn lang thutin Oliver hnenah chuan eng nge a rawn tih dawn a lo zawt a. Anni pahnih chu a lo rinhlelh ruk tawh avangin enthlatu tur mi a rawih thu chu a sawi ta a ni. Tichuan Oliver chu hremna pek a tum ta a. Mahse Connie chuan a lo hnial ve ta tlat a. Clifford chuan Oliver chu a hna atanga ban tirah a vo a, Oliver pawh chuan eng dang sawi loin a kalsan ta a ni. Nikhat chu Connie chuan Oliver chu a va tlawh a, Oliver-a'n nau pai lo duh ta la, Clifford-a'n engtin nge a ngaih ang a tih chuan Connie chuan a sawipui tawh thu leh a rokhawmtu tur fa neih a duh thuin a lo chhang a. Oliver chuan an pahnih chungchang hre ta se engtin nge a tih ang tia a zawh leh chuan Connie chuan an chanchin a hriat hnuah Clifford tih tur chu a hriat thu sawiin mahse Oliver tel lova a awm theih loh tur thu chu a lo hrilh ve leh a. Tichuan, Oliver chuan naute chu enkawl a duh thu chu a sawi ve ta a. Connie chuan a kal hma chuan zan khat tal a inluah hun hman dun a duh thu chu a hrilh a. An in a va thlen leh chuan Nurse Bolton-i chuan Connie thawmhnaw a chabet kai chu a hmu a. Oliver leh Connie te inkawp thu hi a hre tawh a ni. Mahse, Connie chuan Oliver chu a hmuh chhunzawm zel tho a. Zan khat na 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 chu riah dun a duh thu a hrilh leh a. Oliver-a nupui nih a hreh loh thu sawiin Clifford hawisan chu a hreh ve tho si. Enkawlna a mamawh tlat a ni. Connie chuan mipa a mamawh tih chu Clifford pawhin a hriatpui thu chu a sawi leh a. Mahse, Oliver chuan amah a ni tih a hriat chuan thil a buai zawh vek a hlau thung a ni. A rokhawmtu atan meuh chuan chhiahhlawh fa chu a pawm theih a ring lo a. An chanchin a hriat hunah chuan an pahnih an inhmuh zui thei tawh loh mai a hlau thawng a ni. Connie lo haw chu Clifford chuan an kawt atang chuan a lo thlir a. Connie chuan eng nge a tih a rawn zawt a. Clifford chuan ni tla tur a thlir thu a lo hrilh a. Mahse, Oliver leh Connie inzui dan hi a hre ve vek tawh a ni. Tichuan, Oliver zilh tumin a inah a va pan ta a. Mahse, Oliver chu a inah lo awm lovin Clifford te in bulah kalin Connie chu a bula riak turin a sawm a. Chutih lai chuan Clifford chuan a wheelchair chu chirhdiakah a tlan luhpui a, Connie chu a ko ta a. Mahse, Connie chuan a nawr chhuah theih loh avangin Oliver chu kovin an nawr chhuak ta a ni. An rilru chu a nuam lo dun ngawt ang le. Zanah chuan Clifford muthilh hlanin Connie chuan Oliver chu a va pan a, ani pawh chuan lawm takin a lo dawngsawng a. Tichuan riak dunin hmangaihna khurah Connie pasal hre chang lo lekin an mu dun leh ta a ni. Chutih lai chuan Clifford pawh chu a rawn harh hlawl mai a, ngaihthat lohna a nih avangin Connie room chu a va en a, mahse a lo awm lo tih a va hmu ta a ni. A tuk zingah chuan Connie lo haw chu a hmu ta a, chhiahhlawh lakah a lo inphal rai avang chuan Clifford chuan a lo chhuah chhal a, mipa dang tam tak an awm laia chhiahhlawh ber kher a lo inbawh tir chu a ngaithiam thei lo a. Tichuan, Connie chu Venice lamah a thawn bo ta daih mai a ni. Oliver pawh chu a ban nghal a. Connie chuan Venice-ah chuan a laizawn nu a va fin a. Mahse, nau a pai tih a hriat hnuin Clifford-a hnenah chuan a rawn kir leh ta a ni. Clifford-a'n Oliver a ban tir tih a hriat veleh zawng turin a chhuak leh nghal a. Oliver a va hmuh chuan a fa a pai thu a hrilh a. Oliver lo chak tawh si chuan eng khaw sawi set set loin thing bulah chuan a mahal ta a ni. Chumi hnu chuan Connie chuan Oliver-a bula chen ve a duh thu a hrilh a, mahse Oliver chuan lo hnarin Connie chuan rokhawmtu tur fa a neih tawh thu a lo hrilh a. Haw tura a hrilh pawhin Connie chuan a zawm duh lo va, Oliver nen chuan an cheng dun ta a ni. Clifford pawh chu nurse nu chuan enkawlin kawngkhar chu a khar ta a.